Zaninah hian ka thusawi tur thupui hi a nawi ang reng khawp mai a, thupui tawi te a ni a, kan thupui atana ka rawn thlan chu tlem te tih hi a ni. Tlem te tih hmangin Pathian thuchah sawi kan tum ve dawn a ni. Hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Jopa lehkhabu, Jopa bungriat changa atanga chang sarih ah hian lo ngaithla hmasa ila. Jopa bungriat changa atanga chang sarih. Pathian i zawn ngat ngat a, engkim ti thei a hnena i dil ngat ngat chuan, thianghlim leh ngil i nih chuan i tan bengvar a thawh ngei anga dinhmun dik a pe ang che. I bul lamah te mah la, i tawp lamah i lian ang. I bul lamah te mah la, I tawp lamah i lian ang. Chanchin tha Mathaia ziak, Mathaia bung 25, chang 19 atanga chang 23 kha laklawh deuhin kan chhiar ang a, a nawlpui hi chuan a thu hi kan hriat bel sa ni thovin ka hria a, chhiahhlawh pathum leh talent tehkhin thu chungchang Lal Isua thusawi kha a ni a, laklawh atangin kan chhiar mai dawn a ni. Mathaia bung 25 chang 19 atangin, Tin, rei tak hnuah chung bawi ho pu chu a lo haw a, an hnenah a sum chanchin a ti fel a. Tichuan talent nga dawngtu chu a lo kal a, talent nga dang a rawn keng a, Ka pu, nangin talent nga mi kawl tir kha en teh, talent nga dang ka dek chhuak e a ti a. A pu chuan a hnenah, Bawi tha leh rinawm i ti tha e, tlem te chungah i rinawm a, tam tak chungah ka awm tir ang che, i pu lawmna ah lut rawh a ti a. Tin, talent hnih dawngtu pawh chu lo kal a, Ka pu nangin talent hnih mi kawl tir kha en teh, talent hnih dang ka dek chhuak e, a ti a. A pu chuan a hnenah, Bawi tha leh rinawm i ti tha e, tlem te chungah i rinawm a, tam tak chungah ka awm tir ang che, i pu lawmnaah lut rawh, a ti a. Tin, hmun khat dang ami lo ngaithla leh ila, Korinth khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna, bung khat, chang 26 atang khan chang 29 thleng khan chhiar mai langin thui lutuk loh nan, Korinth thawn khat, bung khat, chang 26 atanga chang 29. Unaute u, a kohna cheu hi ngaihtuah teh u. Tisa lama mifing tam tak te, mi chak tam tak te, mi tha tam tak te koh an nih loh zia hi. Nimahsela Pathianin khawvel thil a te chu a thlang zawk a, mifing te chu a tih mualpho theihna turin. Tin, Pathianin khawvel thil chak lo te chu a thlang a, thil chak te chu tih mualpho theihna turin. Tin, khawvel thil chhia leh thil hmuhsit awm te, thil thil awm lo te nen lam Pathianin a thlang a, thil awm te chu engmah lova a siam theihna turin. Chutichuan Pathian hmaah mi tumah an inchhuang thei lo vang. A thu kan ngaihthlak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Kum 1996 khan USA a Miami an tih atanga thlawhna thlawk chhuak Santiago pan tur thlawhna Aero Peru an tih thlawhna hi Harsatna lian tak mai tawkin tuipui chungah a tla a, a chhunga chuang mi 70 an vaiin an thi vek a ni. Chu thlawhna tlak chhan chu an han zir chiang a, an han chhui a, a tih theih ang zawng zawng an han khawn khawm a an hmuh chhuah chu. Hei thlawhna ah hian pilot ho tena thil awm dan an hriat theihna tur thlawhna chak zawng te, thlawhna thlawh san zawng te, a thlawhna ina Boruak nemtu a dawn dan leh khatiang thil pawimawh chi tinreng an chhinchhiahna tura thil pawimawh thlawhna pawn hnuai lama a sensor an vuah chumi chu a awm a, eng emaw zat a awm a ni. Chu chu a khuhna a tihhimna tur hran an siam loh avangin thlawhna an han tih fel fai a, an han sil fai leh an han tih fel khan chumi kua chi hrang hrang te chu cellotape ti mai ang kan hriatthiam zawngin chutiang chuan an bel phui thin a. Chutichuan thlawhna te pawh. Tikhanin a silfai thei thin a ni. Chumi ṭuman thil hmuh chhuah chu khata thlawhna an silfai leh an tihfelna a check tu inspection team a mi pakhat khan chu an thil ban ban an bel chu a lo khawk theih nghilh a ni. Chu chu thlawhna chetsualna chhan chu a ni. Chu thlawhna che sual rapthlak tak mai mi 70 lai an thihna chhan chu sellotape, cellotape, inbel lo khawh theihnghilh vang a nih chu. A ho khawp mai tiro. Chuta tang chuan chiang taka kan hriat chu khawvelah hian mi tam takin thil te tham leh ho lam te te kan ngaih, kan hmaih thelh si avanga thil pawi lian tham thleng hi a tam em em a ni. Chutih rual chiah chuan thil te tham te kan ngaih pawimawh avang leh chutiang ang kan ngaihhlut avanga thil ropui tak tak lo chhuak hi khawvelah a awm tawh thin bawk a ni. Chuvangin zainah hian ka sawi duh ber chu thil te hrim hrim leh thil tlem hrim hrim hi rawn sawi pawimawh ka tum a ni lo va, amaherawh chu thil tlem te kan ngaihtuah thil te tham pawh hi Lalpa ropuina tur hian a tawk zo va, a te bera kan rinawmna hian thil ropui ti turin Pathianin min hmang thei a ni tih hi sawi ka duh chu a ni a. Chutih rual chuan thil te tham anga kan ngaih, kan hmaih thelh leh kan ngaihthah tam tak hi thil ropui tak tak lo thleng tur daltu, chutiang thlen theihna lo thleng thei lo tura min siamtu a ni bawk a ni tih hi Zainah hian rawn sawi ka tum chu ni. Kan biakin hi ropui khawp mai a, Mizoram biakinah hian mi tam takin ih ka ngaihdan hi min tawmpui ka ring a. Mizoram biakinah hian Mission Vengthlang biakina inkhawm biakin aia inkhawmna nuam zawk hi a awm bikin ka ring lo. A ropui khawp mai a, mi 1000 zanga vel chu chung leh hnuaiah hian kan inhnawh khat thei a ni a. Chu mai bakah hei kan hall te hi a ropui hle mai a, mi ina chanchin leh a hmuna rawn hmutu te hian kan hall hi rawn hman an chak em em mai a ni. Hetianga in ropui leh lianpui mai kan han sual chhuak hi a ropui khawp mai a. Zaina Kohhran ho rawn kal khawm te hian heng thil ropui leh in ropui tak tak kan sak leh kan neih te hi mi hausa leh mi ropui tak tak mi tlem te ina an thawh avanga nei kan ni lo tih kan hria. Kan inah biakin sakna tur thawhlawm ip te an rawn thawng an rawn an rawn dah a, tunah pawh kan la bat teuh a nia, Kohhran ho ten kan tha kan thlah thiang lo awm e. Chutah chuanin kan neih chhun tlem azawng kan tih theih tawk te te kha kan lo thun a, tui mal far te te inah tuipui lian a siam ang khan chung Thahnem ngaihna leh thil phalna te tak te, nawi te te kan ngaihtling khawm hian he in ropui hi a rawn siam a ni. Chuvangin thil te tham kan tih hi ngaihthah ngawt chi a lo ni hauh lo. Chung atanga thil ropui hi lo chhuak vek a ni tih kan hre awm e. William Carey-a chuan Pathian tan thil ropui tih tum la, Pathian lak atangin thil ropui beisei ang che a ti a. Zaina kan thusawi nei hian a inkalh em aw? Zainah hian thil thil te tham pawimawh zia sawi kan tum a, William Carey-a te lah chuanin Pathian lak atangin thil ropui i beisei dawn chuan thil ropui tih tum rawh an lo ti bawk si a. Kan thusawi tur nen hian a inkalh lo. Kan sawi tum chu William Carey-a ten Pathian tana thil ropui tak tak an lo tih ang kha tlem te te ngaih pawimawh atanga lo awm a ni tih hi sawi kan tum mai a ni. Zainain chu chu pawimawh em em in ka hria ringtu nunah, kan inlaichinna ah, kan inthenawm khawvenna ah, kan khawtlang, kan ram, kan nun ho naah hian a pawimawh em em in ka hria a. Chuvangin Zainah hian he thu hi sawi kan duh chu a ni. Khawvel rannung han ti la, a sawi dan pawh thiam har deuh a, zingah hian eng nge hlauhawm ber ang? Naupang deuh chuanin sai te hi lian a hlauhawm ber ang a, sakei te hi kawlh em mai a hlauhawm ber ang a kan ti mai thei a. Nimahsela, heng ramsa hlauhawm leh lian pui puia kan ngaih aia hlauhawm zawk a awm a, chu chu khawvela thil nung zinga te ber te zinga mi thosi a ni. Malaria hrik pai thosi in a seh avang hian kum tin mihring makta duai thum chuang an thi thin. Chung chu sai te, sakei te leh ramsa hlauhawm ber ber lak atang hian mi an thi ngai miah lo. Thil te tham a kan ngaih hian nasa takin thil a nghawng chhuak thei a ni tih hi kan hre thei awm e. Chuti lam zawng chu sawi dawn ila sawi tur tam tak a awm ang. Ka sawi turah kan lut anga thil hlawm lian tak tak pathum zainah hian sawi ka tum a. A pakhatnaah chuan Pathian tan rinna thil tih tlem te chungchang hi sawi ka duh chu a ni. Lalpa tan rinna thil tih tlem te. Mahni kan han in en a, mahni kan han inthlir a, Kohhranah te, Pathian rawngbâwl hnaah te hian thil ropui han ti ve thei tur hian mi tam tak hi chuan kan inngai lo va. Rawngbâwl hna kan han thawhna kawngah te, thlarau lama changsâng tak tak te, thuhriltu hmingthang leh ropui tak tak te, missionary ropui tak tak te leh khawvela ram la duai duai khawpa rawngbâwltu hlawhtling te kan han ngaihtuah a. Chutiang ang ti ve thei ni chuan kan inngai lo va, kan tih theih chhun kan sit a, mahni kan insit thin. Nimahsela zainah hian Lal Isua hian thil te tham hi a lo ngai pawimawh khawp a, an ṭam chi fang khat ang rinna in neih chuan he tlang hnenah hian insawn rawh ti ula a insawn mai ang a ti. Tlang sawn tak tak lampang kha Lal Isua hian a sawi tum pawh a ni kher lo vang. Nimahsela Isua hian a ngaih pawimawh chu amah rin chhanah he mihring hian ama tan a inphal a thuawihna nena ama hman tura a intuk luh phawt chuan an ṭam chi tiat lek khawp a tlawm nimahsela Lalpan a thil tih theihna atan a hmang ṭhin. Chu thil tlem te chu keinin kan tih ve theih loh leh tih sit sit awm leh thawh chhuah pui tlak lova kan ngaih ṭhin avang hian Keimahni hmangin Pathianin hnathawh ropui hi a thawk thei lo thin a ni. A nihna takah chuan khawvela thil tih ropui leh Pathian hnathawh ropui tak tak te hi an chhut chiang ila, heng zawng zawng te hi mihringin a tih theih ve reng avanga tih a ni hlawm lo reng reng. A pawimawh ber erawh chu a titu tak chu Pathian a ni a, a hman theihna tura rinna a lo remchang a te hi te mah sela, nep mah sela Pathianin a hmang mai thin. Chu chu kan Bible-ah hian a entirna a nem nghehna sawi dawn ila zeinah hian kan sawi seng lo vang, a tam lutuk a ni. Sabengtung ruh. Kan mitthla a lang nghal mai awm e, a ropui lo khawp mai. Mahse sabengtung ruh hmangin Samsona khan Filistia mi sipai rual hlauhawm sang khat a that. Sabengtung ruh thil tih theih vang a ni lo tih kan hre vek awm e. Davida khanin tunlaiah chuan naupangin toys an tih mai ang ka ring. Virvawm a rawn thawh chhuahpui leh lungmam thil thel thel panga khan Filistia ral hlauhawm Israel sipai rual tha ber ber te an zam tawhna kha khami hmang khan a hneh der mai ni. A mak khawp mai. Mipui sanga rual patling hlir ti a nia, patling nen lo a chhiar phei chuan an tam ngawt ang a. Khatiang sanga rual rilṭam, an rilṭamna phuhruk tur khan naupang pakhat ina chawchhun a tiffin rawn pai kha a tawk leh thei tlat mai ni. Chung zawng zawngah chuan enge kan hmuh? A thil a kha chu a tlem a, a hmuhsit awm a, a sit awm em em mai vek mai. Amaherawh chu chung thil zawng zawng chu Lalpa kuta rinna a pek a nih chiah khan thil tih theihna neiin Pathianin mal a sawm a, a hmang thin a ni. Zainah hian thil tlem tham, te tham, engmah tham lo nia inngai kan awm em? Lalpa tan rinna a inpek chuan Pathianin thil ropui ber ber tih nan a hmang duh che. Chuvangin i i theihna tlemna te, i thiamna san lohna te kha hma chhuan lamah hmang lo la, Lalpa hman turin inpe rawh. A bul lamah te mah la, a tawpah a ti lian ang che tih hi Pathian thu a ni tlat. Chuvangin Lalpa rinchhanin kan tlem ang ang, kan fel lo ang ang, kan kan sit awm ang ang hian Lalpa tan i pen chhuak ang u. Pu Belan a ti alawm, ka mawl em mai, kei chu te inti mai mai chhuan lam awm lo reng reng, Pathianin mi mawl a mamawh ni mai, a hman turin pe mai rawh ti. A dik em em in ka hria. Kei chu ka thiam ve lo e mai kan ti nih pawhin Pathianin thiam ve lo deuh kha duhna che hman duhna a nei ni mai. Thil te tham te, thil hmuhsit awm te Pathianin a ropuina turin a thlang, khawvel finna leh sanna leh ropuina i tih mualpho va awm tir Pathianin a duh tlat. Chuta tang chuan a chak zia leh thil tih theih zia Pathianin tarlan a duh thin. Josepha nun te hi aw a va ngaihnawm em! Josepha chu naupang te mai a nih laiin a unauten an hralh a, sal anga hralh a ni. A nun kawng chhuk chho hi an ngaihtuah ila a bum bo em em. Mi ramah naupang tein sal anga hruai a ni a, khatih hun lai dinhmun te han ngaihtuah chuan bazar-ah thil zawrhna hmunah sal an zawrhna hmunah bungrua ang maia chaih chaihin a awm a. Chutiang khawpa te leh tlawm chuan Aigupta ramah khan a rawn lut thla a. A khawsak te rawn nuam chho ve dawn ta maw tih a tan inah te dik lo tak a dawt a puiin an han tan tir leh a, a chan kha a chau em em mai. Nimahsela chumi hnuah chuan sal anga an chaih an chaihna hmunah bungrua ang leka miten bungrua anga an hralhna hmunah ngei khan Aigupta rama lal ber dawttu a rawn ni thei tlat. A ropui hi ka ti em em thin. Chu chu Josefa kha amah a ropui vang a ni lo. Josefa khan thil ropui tak leh danglam tak a awm bik vang pawh a ni lo va, thil pawimawh em em mai chu Lalpa nghakin a dawh thei a, Pathianah a rinawmna chiah kha. Chuta tang chuan a bul lamah te mahsela a tawpah Pathianin a ti lian ta a ni. A ropui khawp mai. Bible a kan hmu e, Seri te hi ti ru. A dinhmun hi a khawngaihthlak ngawt mai kha tih hun laia hmeichhia leh nghal nu leh pa ten naupang te an thihsan a ni a. An chhung hnai Mordecai-a'n fanu angin a enkawl chho ve kha a ni ringawt mai a. A dinhmun kha chau a fahrah nun rethei tak karah a rawn sei lian ve mai bawk a ni. Mahse chutiang khawp a bul tanna te chu ni mahsela Lalpa tana a rinawmna leh Pathian thu a awihna chuan ram khat lalnu a nih tir mai ni lovin thihna laka ta Israel fate chhan chhuak tu ropuiah a chhuah thei tlat mai a ni. Thil te tham hi Lalpa kut a hlan a nih chuan a lo te reng reng lo. Zainah hian Lalpa hnenah kan nun hi pe ila, Lalpan min hmang mai dawn a lo ni. Chu chu Zainah hian rin ngam a ni. Football te hi kei ka thiam loh zawng a nia. Kan thianpan sports shoe te nena in han ṭam ut hi chuan i fit hmel asin mawle min ti ṭhin a, ka thiam reng reng lo a. Khawvela football man to leh changkang ber ber hi min rawn pe in heng phul lem changkang ber berah ten min han khalh tir vel pawh ni sela eng ruaiah kai chuan keini ang duang chuan kan chan lo reng reng ang. Nimahsela khawvela footballer thiam Messi-a te, aw Messi-a sawi chuan Ronaldo pawh sawi tel a ngai tak e, indo nei awm thin a, Ronaldo-a te, Messi-a te, aw Mbappe-a te pawh tiang. Heng ho kutah hian chutiang chu ball ngai vek chu a han awm a, an ke in a khawih chiah hian dollar mak ta duai tel an chhir chhuak mai a ni. Inthlau veng veng tak a nia. Ball ngai reng kha a chhirtu leh a kawltu leh a khawih veltu a zir khan a danglam nasa lutuk. He mihring ngai ve ka hi Lalpa hnena pek a nih chiah hian Pathianin thil ropui tih chhuah nan a hmang mai a ni. Tu kutah nge kan awm tih hi pawimawh lai chu a ni. Eng anga chak nge i nih a pawimawh ber lo va, eng ang nge i ngei lehkha thiam dan, eng anga thiam sang nge i nih a pawimawh ber lo va, taksa lamah i hrisel tha em, i fit tawk em tih a pawimawh ber lo va, Lalpa hman turin i inpe em tih kha Pathianin a duh ber chu a ni a. Chuta Lalpa hnena hman tura pek a nih chiah chuan thil ropui hi a lo chhuak ngei ngei. A tam lutuk a Bible-ah hian kan sawi seng lo, Lal Isua hian a sawi hnem em em. Mipuiin an nek nuai nuaina karah a puan hmawr chauh dektute kha an hre em em mai ni. Lal Isua hian thil te tham hi a ngai pawimawh a nia. Khat atang khan a te tham hrim hrim kha a tet avang khan a dah pawimawh hrim hrim tihna a ni lo va. Kha til thil te tham engmah tham lo atang khan a ropuina puan a duh thin vang a ni. Chu chu ringamtu apiangin Lalpa hmingin thil ropui. an ti thin a ni. Thil pakhat kan sawi duh chu thusawi thiam hmingthang tam mai Tony Campolo a thusawi pakhat ka rilru khawi em em tu a awm a. Tony Campolo khanin tum khat chu naupang rual khat hi Camp a neihpui a, heng Gospel Camping kan tih ang hi chu ni lo, school naupang rual an ni a. Chutah chuan naupang rual za sawmnga rual vel zet mai khan kal khawm a ni. An zingah chuan mi pakhat Billy-a an tih hi a awm a, Billy-a chu spastic kan tih eng nge ni thluak lama fel lo avanga taksa chet vel dan te leh a tawng te engkim mai duh ang a awm thei lo a ni a, naupang khawngaihthlak tak a ni. Chu chu a tel ve a. An chet velna reng rengah chuan an thiante chuan nuihza siam nan an hmang thin a. A tawng tha thei si lova thil tawite sawi tur pawh hian rei tak a ti lawk a, a sawi thei hram thin a. Khawiah nge thingpui dawr a awm, coffee dawr a awm tih a han zawh che hian a then an thianten hetah, hetah, hetah an ti hmun hrang hrang an kawk a, khata hawi buai vel kha an nuihzat thin a ni. Chutiang mi chu nia Billy-a chu. Tum khat chu khatian kalkhawmna a devotion an neih dawnah an hotupa Tony Campolo chuan Billy te awmna pawl kha tuna inkhawm kan nei leh turah hian hruaitu tur in ni an ti a. An pawl te chuan Billy-a chu an aiawh a thusawi turin an rawn thlang chhuak mauh mai a ni. An thlan chhuahna chhan chu thil dang a ni lova. A che buai leh nasa dawn a, a thusawi hlei thei lo han che vel kha nuih an duh a ni. Chutah chuan Billy chu an rawn thlang chhuak a, a hun a lo thleng a, dawhsanah a rawn ding a. Chuta Billy-a'n a rawn sawi chu thil tawi te a ni a, Isua'n min hmangaih, Isua'n min hmangaih, Isua ka hmangaih. Tih ringawt hi a ni a. Nimahsela, Isua tih ringawt sawi tur pawh chuan i i i i i ti char charin a sawi a, minute sawm dawn kha sentence thum lek kha a sawi a ni a ti Campolo chuan. Nimahsela chutianga harsa tak mai chuan Billy-a chuan Isua'n min hmangaih, Isua'n min hmangaih. Lal Isua ka hmangaih tih kha harsa ti tak chungin thlan tla zawih zawih khawpin a rawn sawi chhuak ta. Thil mak thleng ta tlat mai ni. Naupang ho chu an nui ta hauh lo mai a. A reh thap a. Chu reh tak mai karah chuan insut ri lo lang a. Naupang 150 rual chu an mittui a tla fai ta vek mai a. Chumi ni ah chuan Lal Isua hnenah an nun an hlan ta a ni. Campolo-a'n a sawi dan chuan chutiang naupang lo thang lian ta te zingah chuan America rama minister tha tak tak, rawngbawltu tha tak takin lo chhuak a ni ti. Zaina unaute u, Billy-a te ang hmang pawhin Pathianin thil ropui a ti thei a nih si chuan nang leh keia hmang hian a ropuina tura kan inpek chuan Pathian hian thil ropui a va ti nasa dawn em ti rawh u. Zaina Pathian fakna la rawn satu te kha kan lo hmu ang a, hla an sak lai khan mipui lam ka rawn en a, mittui tla in tam lutuk a ni tih ka hria a ni. Engvang nge? Zena Pathian fakna hla lawnsatute zinga mi khan, Engmah ti thei ka ni tawh lo, Lalpa rawngbawlnaah hian tih theih ka nei tawh lo, engmah ka ni lo tiin rawn inbai thleng hram hram lo sela, rawn innawr thleng hram hram lo sela, Zanina thil ropui kha kan hmuh inring em? Kan hmu lovang. Chuvangin Lalpan a bulah, I bulah chuan te mah la, a tawpah i lian ang a tih hi ring ngam ila, Lalpa tan in pe zel ang u. Pathianin min hmang zel ang a. Nep tak leh chak lo tak hi ni mah ila, khawvel hneh a ngam theihna thil tih theihna hi kan kutah Pathianin dah a duh a ni. Chumi tur chuan Lalpa tan i inpe zel ang u. A dawr lehah chuan midangte tan thil tih tlem te tih sawi leh ka duh a. Midangte tan tlem a kan ngaih, ho lam a kan ngaih, midangte tana malsawmna ni tura tih tur hi a va tam em. Mizo Kristianna hian ka sawi fo thin. Sawi uar tawk zawh turah pawh ka ngaih loh chu. Thil ropui tak tak te Mizo Kristianna hian kan lo tawng tawh thin a, harhna te kan va han tawng zing em. Harhna ropui tak tak, thuhril ropui tak tak te kan ngaithla nasa a, tihdamna ropui tak tak te lo thleng a mipui kan chim luih luih a, kan ri luih luih a, ropui lutuk. Chutiang karah chuan Mizo Kristian tena kan zir ngai em em nia ka hriat chu kan nitin nuna thil nawi te te hi Kristan nun kan lan chhuahna atan a pawimawh lutuk a ni tih hi a ni. Kan harin kan hlimin kan thawm a lian viau a nih pawhin kan office dawhkanah Pathian ringtu kan nihna hi a lan chuan lo chuan awmzia awm tak tak lo. Pathian ringtu Kristian kan nihna hian kan politics hi a thih thianghlim zawh loh chuan eng Kristianna nge ni ang? Kan khawtlang nun leh kan chen hona kan inthenawm khawvenna hi kan Kristianna hian a ti nuam zo lo a nih chuan he Kristianna hi eng Kristianna nge ni ta ang? Chuvangin unaute Uzainah hian thil te tham te a kan ngaih hmangah hian Lalpa tan i rinawm ang u, tlem te chunga rinawm hi i zir thar leh ang u. Kan office dawhkan te hi Pathian biakna hmunah chantir ila, feh thin kan awm a nih pawn lo a kan fehna hmun te hi Pathian temple thianghlim lo ni sela, kan zinna hmuna motor kan chuanna chhungah te hian Lalpa biakna hmun chu din zel ila, engah nge kan ram hi nawm lovang? Engah nge kan politics te hi a that lovang? Kan harna te hian kan khawtlang nun hi a ti danglam tur a ni ang chu ti rawh u. WT Street an Wales ram harna a report dan an sawi thin chu tun hma Wales ram harna hming thang kha tunlaiin Wales ramah Setana hnu hma ka hmu lo ti ropui tak a ni. Khati lai khan tanin a ruak a zu dawr a ruak vek mai an ti a, a ropui awm ngawt mai. Lal Isua ringtu kan ni a, Pathian ni a te, Kohhran ho inkhawm hun pangaiah te leh rawngbawlna pangai kan thawk mup mup mai thei Pathianin mal a sawm thin a, a ropui na rawh e. Amaherawh chu hemi ropui mup mup chhungah hian mahni tawk te te a chung lama min hmutu laka rinawmna hi kan ram hian kan Kristianna hian a nun chhuahpui a ngai tawhin ka hria a. Chumi chu nih loh chuan a dik thei lovang. Tunlai khawvelah hian kan social media te in en ila, Kristian ram, Kristian rual awmkhawm chu kan ni tho mai si, a mak hi ka ti ngawih ngawih thin. Miten engtin nge an lo ngaih ang a, miten engtin nge an nun a khawih nat ang aw tih pawh veng thawng duh reng reng lo va, mi kan han insawi chhe piap piap mai te, a chhe thei ang bera kan han inbei mai te hi aw. Unaute u, Kristian nun dan hi ni thei lo hei chu. Politics kan khel a, kan lam tang te an nih loh avanga an chungchang kan sawi chhiat duh dan em em teu tiraw. Kristian awm dan a ni lo unaute u. Chuvai kan ramah hian heng thil ho te te a nia lawm, politics khelhna a nia lawm kan ti liam mai a, heng te chu Facebook mai mai alawm kan ti a, thil te anga kan ngaih hian mi hi an nun pumpui a ti chhe thei tih te hi kan ngaihtuah lo. Hman deuhah khan chhungkaw pakhat ka hriat chian em em chu an inhmun an lai a, an inhmun laiin vantlang kawng pawimawh tak mai kha a ti bal palh a. Tuten emaw thlan lo la social media an post a, an han sawi tak tak mai chu an thlalak rawn tar lang law law teh u, hetianga vanram vantlang pawh zah lo. An mi lenna an chhuang a nih hi an tih an bei nasa khawp mai. Chutih lai chuan chu mite chhungkua chu zak em em leh rilru hrehawmin an indawm kun a, an tap ngawih ngawih thung a ni. Nimahsela chutiang chu tumah inngaihsak duh loh hian mite an a theih tawpin tawngkam fei ki bar nen kan inchhun a, hei hi chu kan sim a va han tha em aw! Tawngkam hote kan ngaih hi mite nunkhua tihrehawmtu leh tichhetu a ni thei a. Heti reng renga kan awm a, kan inbeih luai luai mai chuan kan ram pumpui hi depression ah kan tlu lut ang a, lungngai hian kan rum chuah chuah mai ang tih hi hlauhawm deuh mai a ni. A hahthlak em mai tiraw. Keini Kristian te erawh chu Jakoba sawi ang khanin, Ka fapa, rim chu Lalpa malsawm ram rim a ni. Kan kalna apiangah hian Lalpa malsawm ram rim sela, nam sela. Kan tawngkam hi khawngaihna lo ni sela, mite kan tawngkamah dam sela. Kan nun dan leh kan hawi herah hian mite dam sela. Chu tluka Kristianna dik chu awm thei dawn em mi ti rawh u. Lal Isuan chutiang ho te te kan ngaih. Thlarau thilpek ropui ber ber zinga kan chhiar tel loh hmang chuan a ni. A ropuina puang tura min duh ni. Engtin nge Lal Isuan a sawi kha? In thil tha tih te an hmu anga in Pa van em in chawi mawi thei ang. Kan Pa vana mi chawimawi a awm theihna tur chu Kristian ten kan nun, kan tawngkam, kan chetzia, kan awm dan tinreng hmanga Lalpa ropuina tura kan nuna khawngaihna nena kan nun hi vana mi kan Pa chawimawina tur a ni. Chumi tur chuan thil te tham te kan ngaih te hi i ngai pawimawh thar leh teh ang u. Naupangah chuan hlawhtlin vek hi chu har khawp mai a. Kan fapa te zawk hianin tum khat chu nu te lam deuh hlek hi hmuh a, inngaihtuah set set lo hian i va te ve a ti nghal thup mai a, kan inhau mawlh mawlh a, kan inzirtir thin a, an la hriatthiam kan ring. Chuta kan inzirtir thin ka tih ve chu TV ah te Mi chi hrang hrang kan hmu a, khawlaiah te mi chi hrang hrang kan hmu a, kan hriat ngei ngei tur chu tumah hi an hmelchhe lo tih hi kan hre tur a ni. Tumah hi an sual lo tih hi kan ngaihtuah dan a ni tur a ni. Chu chu kan fate nunah pawh hian a takin kan tuh tur a ni. Social media ah celebrity pakhat an rawn post a, a hmel hi chu a chhe ve mawle an han ti mai chu. Eng ngaihtuahna nge kan ngaihtuah ang aw ka ti. A te in ti awm. Amaherawh chu hei pawimawh tlat mai ni. Kristian kan nihna hian midangte nat theihna tur reng reng hi ti tur kan tihna tur hi min khap tur a ni a. Midangte tana pawi kan sawi theihna tur te, vantlang kawng leh kan in leh lo leh a eng pawh lo ni sela, midangte dal leh hnawksaka kan awmna tur te hi kan Kristianna hian min khap tur a ni a. Chumi chu nih loh chuan kan Kristianna hi a boruakah hian a leng vel ringawt ang a, a takin a lan loh chuan kan Pa vana mi hi chawimawiin a awm thei dawn lo a ni. Chuvang chuan thil tih tlem te anga ngaih hi Lalpa tan hlan ila, a ropuina turin midangte malsawmna turin i bei zel ang u. Kan tawngkam ringawt te hi zaina i sawi tur ka ngah hle mai. Kan tawngkam te hi. Chi al khawngaihna tel han tih te van pawimawh em ve aw. Thil ho te te nei ka sawi dawn. Lawngtlai bial Mizoram chhim tawp kan bial ve lai khan tum khat chu thil mak tih deuh mai hriat ka nei a. Kan bial chhunga veng pakhata zu zuar pa pakhat hianin kan upa pakhat hnenah ti hian a lo sawi ni. A lawm thu a lo sawi ni. Tuk in chu ka lawm em em. Kan pastor nen zingah bazar ah kan in tawk a, kan pastor chuan ka hmingin min rawn ko va, min bia a ti. Chu pa chu patling zet chu a lawm em em mai ni. Kei kha chuanin ka kal a, ka hmelhriat, a hming pawh ka hriat ngei, kan kohhran mi ka hmu a, kal pahin ka bia a ni ve mai, engah mah ka ngai zui teh chiam lo a, mahsela thil ti reuh te emaw lo tih kha a dawngtu tan chuan a nun ti nuamtu chu pa chu a hnu zelah Zu zuar zui lova kan kohhran rawngbawltu a ni zui nghe nghe. Khami vang kha a ni kher lo mai thei. Nimahsela ka sawi duh chu tlem te hian a lo va thawk na thei em. Kawnga kan kal ah te mi kan tawh ah te hian aw Mizo chu kan ching a tunah chu kan ching tawh vak lo. Keini kohhran ho chuan ching ve miah lo ang u mi kan hmu a. Ngawt tinge i van cher em em ve ngawt tinge kan ti ta mai thin. I van thau tawh ve kha kan inti a. A hrehawm a nia mi dam tak tan chuan. Hetiang zawng ni lo hian vawiinah hian mite lawm zawng vawi engzat nge ka siam ang aw? Ka tawngkam chhuak chhe te avang hian tu emaw nun hi a nuam ang em le? Sap hovin You make my day an tih ang khan kan nun pumpui hi, kan nit pumpui hi i ti nuam a ni an tih tur hian awm tum theuh mai la, kan khawtlang te va nuam dawn em? Zainah hian a kip a kawiin khang zawng zawng kha kan sawi sengin ka ring lo. Ngaithlatu nih te hi tute pawhin an kan tih thei a nia, thil te tham te anga lang a ni. Nimahsela kan in ngaithla tawn tawh lo em em mai tunlai khawvelah hian. Chuvang heng kawngah te pawh hian tan la thar leh ila, thil te tham phei chu a ni. Thiamna sang a ngai miah lo. Eng emaw expert nih a ngai lo va, thlarau lama mi thuk leh ril leh Pathian thuthiam nih pawh ngai miah lo. Mite ngaithla tura inpeih hi. Hmana NGO pakhatin an tarlan dan khan kan ramah kan rama mahni intihlum 190 hi an intihlum hma khan an harsatna inbun ruahna tur ngaithlatu tur hmuh ni sela intihlum lo tur a ni an ti. Chuta tang chuan kan hrethiamin ka ring. I dam em? Kan ti a, Dam e. Nangni in tha maw? Tha e kan tha lawm. Mahse ka dam e titu thinlung hi a dam thin lo. Nimahsela tumah kan inngaihsak zui tak tak tawh lem lo va. A, chumi chu dam lo deuh lawm mawle an ti a ni tak maw? Ka lo tawngtai pui ang cheu kan te kan kal leh mai a. Ngawi teh, engtiang takin maw inharsatna chu han ti ila. Rawn inbun hawk hawk tur hi mi tam tak an awm a ni. Kan ngaihthlak duh, an rit phurh te kan laka rawn in bun chhuak duh, sap ho in an sawi ang a, kan dar a rawn tap duh, chah mamawh, chahna tur dar mamawh te pawh tiang kan velah hian an tam lutuk a. Chung kawngah te chuan midangte tana malsawmna ni turin kan inbuatsaih a pawimawh hle mai. A tawp berah chuan thil tlem te a kan ngaih hi. Lalpa tana kan rinawmna tur leh kan inserhna tur a ni tih hi i hre thar leh teh ang u. Tlem te chunga rinawm Lal Isuan a tih kha. Rev. Vanlalringa nen hian ka Pro Pastor laiin kan inzui thin a. A sawi pakhat ka la hriat reng chu Pro Pastor kan nih tirin Tlangval zek zawk khan ka awm a, mahniin in ka luah a, tukverh ah hian tlai khat chu kan hawi chhuak vang vang a. Chutia ka hawi chhuak chu naupang rual khat rawn kal thla dem dem hian min hmu a, Pastor sia lungte leng vel an rawn ti e tia a ho ang reng viau mai a. Nimahsela miten an rawn thlir dan leh an rawn hmuh danah chuan thil ho te lang hmawh ni se Pastor kha chu lungleng ve lo tur khan a lo beisei lo nia. A ni khawm mai thil te tham te te ah hian rawngbawltu te hi mi ten kan hmel hem tur zawng hian an rawn hmu thuai thuai mai a, sual tlem te heng te chu tiang mi tih lo dan a ni chuang hle nem tunlai te chuan tih dan vek alawm tia kan nam nul tam tak hi kan hlutna nasa taka min tichhetu a ni thin. Chuvangin tlem te alawm, hei chu ho te alawm tih vanga tlang nel a tih chi lova sual hi a chhaih chi miah loh. Chuvangin tlem te te kan ngaihah pawh Lalpa tana rinawm a pawimawh. Vawiinah kan thuhriltu, chawhnu lama kan thuhriltu khanin ka rilru a lo awm pakhat a rawn sawi chhuak a, chuta rawn sawi chhuah pakhat chu Chicago khawpui kang chungchang kha a sawi a. The Great Chicago Fire an ti a, chu chu kum 1771 a thleng kha a ni a, mi 300 chuang kha khaw kangah khan, kha khawpui kangah khan an thi a, mi nuaih khat chuang in leh lo nei lovin an awm a ni. Kha khaw kang kha a rapthlak khawp mai a, tun thleng pawhin sawi la ni a. Chumi chu a kanna chhan a han chhui chuan khami khuaah chhungkaw pakhat O'Leary family an tih te khan bawng in an nei a, chu bawng inah chuan an bawng vulh pakhat khan bawng in chhunga lal ṭin an dah kha a ke vawi khat a ke in vawi khat an kheng zauh mai a, chutah a khen chiah chuan lal ṭin darthlalang a keh a, chumi a ke a tlu chuan buhpawl pakhat a kangkai a. Chuta tang chuan Chicago khawpui pumpui a kang a, mi 300 chuang an thi a ni. Ringtu nunah hian thil nawi te te leh thil te tham nia kan ngaih. Hei hi chu mite tih loh dan pawh ni hleinem kan tia kan inthiam chawp tam tak hian kan thlarau lam nun nasa takin a khawih chhe mek a ni. Chuvangin Lalpa tan thahnem ngai taka nunga Thil te tham pawh rinawm turin kan inbuatsaih a pawimawh hle mai. Scholarship form kan fill up danah te te tham khawp mai teh rawh u. Mahni mimal document hrang hrang dik taka tih tura kan kan fill up dan leh kan inziah luh danah te. Contract hna kan thawhna ah te, supply kan thawhna ah te, kan hna chi hrang hrang ah hian helai chu figure pakhat lek ziah zeuh te a nia, a te tham khawp mai lehlamah chuan. Nimahsela heng zawng zawng hi nasa taka kan thlarau lam nun khawihtu chung lama mi pawm theih loh a min siamtu ni tlat thin. Chuvang chuan Lal Isua hian tlem te chungah i rinawm avangin a tih kha. Bawi tha leh rinawm i ti tha e, tlem te chunga i rinawm avangin tam tak chungah ka awm tir ang che. Thil tlem te nia kan ngaihah hian Lalpa tan inserh thla hlit a, hei chu tunlai danah an ti tawh lo, a kher kher lutuk e mai kan tihah pawh hian Lalpa tan i inserh thlap thlap ang u. Jain ho chuan an sakhuain a phut avangin sa an ei lo mai lawm. Chutiang zelin Hindu ho chuan bawng sa an ei lo mai lawm. Chutiang zel chuanin Musalman, Muslim ho kan tih chuan vawk sa an ei lo mai lawm. Zu te hi sual in hleinem, no khat han hlem zek te chu pawi hleinem tia namnul tur kan ni bik dawn em mi? Te tham anga kan ngaih hian zu no khat hian kumkhua a zu ngawl veihna a hring a, vawi khat inchiu chhin zeuh hian kumkhua a drugs ngawl veihna a hring. Chuvangin tlem te chungah rinawm ila, Lalpan tam tak chungah min awm tir ang a. Tlem te pawh ni ila, hman atan inpe ila, Lalpan a tawpah min ti lian ang. He khawvelah hi chuan kan te a ni thei a. Sitawm takin kan nun a awm a ni thei a, mite a neih ang te kan nei ve lo a ni thei a. Kan nun hi mite angin a ropui ve lo a ni mai thei. Nimahsela, a tawpah Pathianin min tih len tumin vanah lawmman nen min lo nghak a. Ama tana thil te tham a he khawvela rinawm thin te hi a tawpah siam len a tum a ni. Bawi tha leh rinawm i ti tha e, i pu lawmna lut rawh. Min tih ve theihna turin rinawm leh fel takin nitin Lalpa rawng hi i bawl zel ang u. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.